Aizawl veng lun ve deuh lai awm kan ni a, ka pa hian sawrkhar hna thawkin officer motor dawng pha chin hi a ni ve a, a hlawh phur lovin a hausa bawk. Ka nu erawh chuan hna a nei lem lo va, sumah buaina kan nei ngai lo. Unau pianpui ka nei lo va, keimah chiah min mal khalh avangin min duat ve hle thin a. Ka awh zawng ka sawi hi chu min leisak nghal char char a, awlsam taka ka duh zawng ka neih theih avang khan engmah ka hlut ngai lo. Ka thil duh ka sawi kha chu min leisak nghal a, ka ning leh thuai a, a dang ka duh leh a. Engmah kha ka nei rei peih lo, ka hne zung zung thin. Awmpui pawh pahnih kan nei a, ka nu in ka school kal tur min siam a, min thlah leh a, ka haw tur min hruai leh a. In thlen hnuah ka duh zawng zawng ka ei a, min bual fai a, lehkha min zirtir leh thin a. Awmpui pakhatin eirawngbawl leh insuk vel a buaipui a, pakhatin pangpar leh inchhung tihfai vel a buaipui bawk a. Zanah khan lehkha ka zir rei ngai lo va, ka nu leh pa te nen TV kan en ho a, ka nu mal chungah ka lu ka nghat a, eitur tui tak tak kan inchhawp a, kan chhungkua chuan hun nuam tak kan hmang ho thin a ni. Kan school chanchin te ka sawi a, kan sar te, kan miss te chanchin te ka sawi a, ka nu leh pa te chuan an lo ngaithla a, eng eng emaw min lo zawt ve bawk a, ka sawi tui thei bawk si a, an hlimpui ve thin khawp mai. Chutiang chuan buaina em em nei lovin kan chhungkua chu kan awm a, school kan chawlh chang te hian min zinpui a, hmun mawi tak takah te kan kal a, nuam ka ti thei thin khawp mai. Uite var te reuh te a hming Cindy ka nei a. Kan zin hlan te hian ka ngai thei thin khawp mai. Chutiang chuan hlim takin kan awm emaw ka tih lai chuan ka nu leh ka pa chuan inthen an tum ta thut mai a, an inhauhawm ka hre ngai lo va, an room ah ka hriat lohin an inhau nge pawh ka hre lo. Heng hun lai hian kum 12 ka ni tawh nghe nghe a ni. Ka nu leh pa te an inthen dawn tih ka hriat chuan ka lungngai em em a, inthen se khawiah nge ka awm ang? Ka pa bula ka awm chuan ka nu ka ngai dawn bawk si. Inthen lo tur chuan ka ngen char char a, mahse engmah awmzia awm lo. Ka nu leh pa te an inthen hnu chuan ka pa hnenah ka awm a, ka nu chu ka ngen nasa em em a, ka tap nasa hle bawk. Mahse, ka nu chuan, I pa bulah awm la, i nuam sa zawk dawn a, school in chawlh changin ka rawn hruai thin dawn che alawm. Fel takin awm la, lehkha pawh tha takin i lo zir dawn nia, min tih tlat avangin ka pa pawh chu ka ngai ve tho bawk a, ka ngen zui ta bik lo a ni. Ka nu chu ka ngai thei em em a, ka lung a leng thei hle bawk a, ka pa bulah chuan ka nu hruai leh tur ten ka ti fo thin a, mahse awmzia awm chuang lo va, ka pa chu nitin office a kal a ngai a, a chang leh a zin chhuak a, kan awmpui te nen chuan kan awm a, ka khua har thei em em a, kan uite Cindy chu ka room ah ka awmpui a, ka bia ka be thin. Ka lunglen thu te, ka nu leh pa ka ngaih thu te chu ka hrilh ka hrilh thin a. Innei leh se ka duh thu te, ka rilru hrehawmna te chu ka hrilh melh melh thin. Cindy pawh chuan hrethiam ve ang deuh hian a lo ngaithla ve dauh dauh thin a, ka ngainat zual phah hle bawk a ni. Kan awmpuite lah hi an buai thei si. Pakhatin ka school kal tur min hruai a, ka haw lam min rawn hruai leh bawk a. Tlaiah lehkha min zirtir a, hnathawh tur an ngah thin si. Kei pawh kha Cindy nena awm ka duh zawk thin a, ka room ah khan ka awm reng zel a, hun awl an neih ve leh TV kan en ho a, eitur te kan ei ho a, min duat ve em em a. Mahse, ka nu leh pa te nen kan ni tawh si lo kha, nuam ka ti tak tak tawh ngai lo. School kan chawlh chang khan ka nu bulah ka riak thin a, ka nu hi veng dangah kan in thin tho, Assam type ah hian a cheng a, chu chu ama chanpual ve a ni awm e. Sumdawnna lam a buaipui ve a, a buai thei thin khawp mai. A bula ka awm lai hi chuan a chawl ve mai zel a, ka hlimna kim lo mah se ka hlim thin khawp mai. School chawlh reng mai kha ka chak thin a, ka nu unau te hi hmun dangah nupui pasal neiin an awm a, ka nu nu leh pa te hi an boral tawh a, tihian ka nu hi amahin a awm deuh tlawng a, a in atanga hla lutuk lova pheikhawk dawr lian lutuk lo a siam ve a, a chang leh pheikhawk la in a zin a. a buai ve thei viau a ni. Kum 14 ka niin ka pa in nupui dang a nei leh a, ka beisei loh deuh deuh ka chunga lo thleng chu dawnsawn dan pawh ka thiam lo va, ka rilru a na ve em em a, engmah ka sawi ngam tawh si lo. Sawi mah ila awmzia a nei dawn chuang si lo va, ka pa nupui thar chu thla thum vel kha chu a fel ve ang reng a, kei pawhin ka nu ang chuan ngai thei lo mah ila ka ngaina ve hman hle a, mahse a zia a rawn chhuak tan a, kan awmpui te min duat ve em em tu te chu a ban daih a, thingtlang lama an chhungte awmpuiah a la a, pathum lai a la nghe nghe. Chutia awmpui dang a lak hnu chuan kei chu min be tam lo hle a, min hau hran chuang lo va. Kan awmpui thar te pawh chuan min be tam chuang lo. Ka pa a awm loh phei chuan ka room ah Cindy nen kan awm char char zel. Ka nu ka ngai a, ka khua a har thei hle bawk. School kan chawlh a, ka nu bula ka kal leh chuan ka haw duh tawh lo va, hrehawm ka tih dan te ka sawi vek bawk a. Ka nu chuan, Tun kuma i zirlai hi zir zo phawt la, i pa bulah ka lo sawi dawn nia, i school kalna kan hlat si a, school danga insawn leh a buaithlak dawn si. In exam zawh ve leh i pa bulah ka sawi dawn nia, a ti ve ta a, ka lawm ngei mai. Ka nu thu ang chuan school chu ka pa in atang chuan ka la kal zel a, ka ning thei em em a, Ka pa lah a zin ngun si. Inchhungah tumah in min be ngai si lo. Ka school bang pawh tuman min ngaihsak ngai lo va. Room ah lehkha ka zir a, ka zir zawhah ka uite Cindy nen kan infiam a. Chutiang chu ka hun hman dan chu a ni ta mai a. Final exam zawh kha ka nghakhlel hle thin bawk. Final kan exam zawh tukah chuan ka nu inah ka thawmhnaw thenkhat nen ka kal nghal a. Ka pa in a driver min hruai tir a, ka nu in ka thlen chuan nuam ka ti khawp mai a. Ka nu chuan keimah a ka awm chu min ngaihtuah avangin awmpui pakhat a la a, amah dawr lamah a awm a ngai si a, a buai thei bawk si. Awmpui te bulah bawk chuan ka hun tam zawk chu ka hmang leh ta a. Mahse ka nu awmpui lak hi chuan min duat em em a, min fiam nasa thei si, kan hlim ve thin khawp mai. Mahse, ka pa kha ka ngai leh em em tho zel. School luh a lo hun leh tak avangin ka nu chuan ka pa bulah chuan a hnena awm ka duh thu chu a hrilh a, ka pa pawh chuan a lo remti a, ka nu bulah chuan ka awm ta a, school te pawh kan in atanga hla lutuk lo, kei a kal nuam tawk velah chuan ka kal a, nuam pawh ka ti ve khawp mai. Kum khat zet ka nu bulah ka awm a, ka pa inah pawh ka kal zeuh zeuh a, Ka pa nupui pawn nau a lo pai ve tawh bawk a, nau ka nei tur chu ka phur phian leh nghal a. Unau pianpui neih loh kha chu min duat viau thin mah se hrehawm ka ti ve thin khawp mai. Ka nu leh pa inthen pawh ka pawm thiam ve viau tawh a, hrehawm tih chang kha chu a awm lo thei chuang lo. Kum 60 ka tlin hma deuh chuan ka beisei loh thil bawkin min deng leh ta. Ka nu chuan pasal a nei ve leh ta a, a mipa hian a rawn luh khung nghe nghe a ni. An nupui pasal neih dawn hian engmah min hrilh ve lo va, min rawn ve lo hrim hrim. Min ṭhawng nasa thei ṭhin khawp mai a, ka nu pasal chu ka nel lo em em bawk a, intih nelawm a tum viau pawhin ka nel thei lo reng reng. Bakah zu in zeuh zeuh a ching a, ka nel thei lo hrim hrim. Chutiang vel chu kan dinhmun a nih tak avangin inchhung pawh chu nuam tihna ka nei tawh lo va, ka uite Cindy chiah chu inchhunga awm nuam ka tih chhan chu a ni tawh a, ka hlim lo thei em em a, ka nu lah chu engatinge pasal i nei a, then leh daih rawh ka duh lo, a sual hmel bawk si ka tih pawh chuan i a mai mai a, i pa ang che in ngai la, a duat viau ang che. Misual a ni hleinem, hetia kan nufa ringawt a awm chu a tha lo alawm a ti tlat a, ka tan khan engmah tih theih a awm lo. Ka thian tha ber Cindy nen chuan ina ka awm chuan kan inkawm a, ka bual fai a, ka titi pui a, ka lungngaihna zawng zawng te chu ka hrilh sep sep a. Cindy kha tawng ve thei se ka van ti thin tak aw. A ni lo kha chu kawm ngei em em ka nei lo va, hrehawm ka tih dan zawng zawng te pawh hrilh ngam ka nei tawh lo. Ka nu leh pa lah kha an buai em em a, ka tan khan hun an nei tawh lo hrim hrim. Ka lehkha zir pawh chu ka rilru ah lut thei lo va, ka thiam thei lo em em a. Hetih lai hian kan class ah chuan hmeichhe pakhat ngainat deuh bik hi ka nei a, lehkha chu thiam thei fal a ni lo va, top ten ah chuan a lang pha ve ziah tho a, a hming chu Lalsangkimi a ni a, Asang tiin kan ko mai thin. Sport a thei em em a, kan school ah chuan best girl te a ni thin a, kan school kan sport pawhin item zawng zawng ah a tel kim vek thin. A hmel a tha em em a, a vun a no suah a, a hrisel hmel em em bawk. Class ah pawh a harh pawl hi a ni a, mahse class lak lai chuan zirlai a ngaihsak leh hle thung a, a bula awm a nuam a, thian kawm bik em em a nei lo va, tute pawh kha a kawm thei vek a, a nui nasa thei hle bawk. Kan zirtirtute pawn an duhsak em em a, ball ben kan chak chang a, ball dil chhuah kan tum a an phal loh pawhin a sangin a dil chuan an lo phal lo ngai lo. A sangi chu ka kawm chak tlat a, ka lo chik thin hle a. Chhunah chuan kan school bula canteen ah hian kan chawl sup sup a, a sangi chu a chawl ve ngai miah lo tih ka hre thar a, nikhat chu keipawh chu ka chawl duh ta lo va. A Sangi pawh chu a chawl lo leh ngei a, class ah chuan ka zu lut a, A Sangi chuan amah chauhin tiffin a lo ei a, phawk lek lek hian min lo en a, Ngati nge a, canteen ah i chawl ve na nge? min lo ti a, ka chawl peih lo va, class a awm mai mai hi ka duh a, tiffin i pai thin elaw? ka lo tia, Aw pai thin e, lo kal rawh, lo ei ve rawh a lo ti thuai a, A bulah chuan ka thu ve a, kan titi dun siam siam a, ei ve rawh min tih tlat avangin ka eipui ve ta a. Ka rilṭam mahse ka ei tam ngam lo va, a kham loh ka hlau a, alu kan hi a pai a, ka ei tui phian leh nghal. Tiffin kan ei zawh chuan ka la puar lo em em a, Asangi pawh kha a puar ka ring bik lo. A sang hawh, Peter-i alu leh papawr kha han lei ang, ka tia. A sangi chuan, Pawisa ka pai lova, leina ka nei lo, i duh leh han lei la, a lo ti mai a. Lo kal rawh, ka nei alawm, ka tia, ka sawm lui tlat a. Kan han lei dun a, class ah kan keng thla a, kan ei dun leh a. Tinge tiffin i pai ziah a, nangmah chauhin i ei thin bawk sia ka tih chuan pawisa pai tur ka nei ve lova tiffin ka pai ziah alawm. Puar a awl daih zawk, puar khawp eina tur pawisa pai tur ka nei ve lo a lo ti leh mai a. Hrehawm ti hmel pawh khan a awm chuang lo, a hlim hmel em em tho. He mini atang hian Asangi nen chuan kan inkawm deuh chawt a, keipawh khan tiffin ka pai ve ta ziah a, kan chawhmeh tui tak tak te chu Asangi ka pai kep rilru a, ka pai teuh zel. Asangi chuan alu kan bak a pai ngai lo, a changin mai kan a pai zeuh zeuh thin a, tiffin kan ei dun ziah a, eitur ka lei te chu ka pe ve ziah thin. Kan hlim dun thei thin khawp mai a, an veng ka la hre miah lo va, Ka zawh chuan ka pa te veng thenawm chiah an lo ni a, school a rawn kalna chu a hla ve khawp mai. Engtin nge i rawn kal thin ka tih chuan ke in ka kal mai a lo ti leh mai a, ke a kalna atan kha chuan hla ka lo ti hle thung. Nikhat chu school ka kal hlanin ka uite ka thian tha ber chu motor in a lo chil hlum daih a, in ka thlen chuan ka tap nasa ngei mai. A ruang pawh chu a lo chhe nasa em em a, ka nu pasal ka pahrawn chuan a lo paih daih a, ka van ui tak aw. Ka pahrawn chuan khatiang uite mai mai ngai a, nula uai tawh tah te chu min lo ti hluk hluk a, ka van ngei tak. Sawi chhuak ngamila chuan nang ai chuan ka tan a tangkai zawk ka ti ngei ngei ang. Mahse, ka chhang duh lo va, ka room ah ka inkhung a, khumah ka bawk thlap a, ka tap char char. Tlai chaw pawh ka ei lo va, ka nu chuan, Tap tawh lo la, uite dang ka lei leh ang che, ti mahse, Cindy lo kha chu ka duh lo. Cindy kha chu ka ngai em em a, ka khawngaih hle bawk. A tuka school ka kal leh chuan tiffin kan ei laiin Asangi chu Cindy chanchin chu mittui parol teuhin ka hrilh a, kan chhungkaw chanchin leh ka tan Cindy pawimawh zia te chu ka hrilh mawlh mawlh a. Asangi pawh chuan pawi min tihpui ve hle a, a thiam dan danin min hnem ve a, an chhungkaw chanchin te chu ka zawt ve bawk a. Asangi chuan, Keini chu chhungkaw hausa kan ni lova, ka nu leh pa te hi kut hnathawk a ei zawng an ni a, unau hi panga kan ni a, Kei hi a upa ber ka nia, ka naute ho hi kan vengah school an kal vek a, kei chu ka pu ten min tum sak a, kan school ah hian ka kal ve thei mai mai a nih hi. In chhe takah kan cheng a, bus a chuanna man pawisa pai tur pawh ka nei lo. Mahse, ke in ka kal thang tawh a, nuam ka ti viau tho. Pawisa pai tur nei lo mah ila, hrehawm ka ti vak ngai chuang lo, a ti a. Asangi chanchin ka hria chu mak ka ti zawk hle mai. Nitin hian a hlim em em tho si. Amah ang chu nih ka chak a, ka awt em em bawk. Mahse, ka hlim ve tak tak thei chuang si lo. Hun a liam a, ka nu pawn nau a pai lian ve tawh viau a, ka pa te pawn naute thar an nei tawh a, vawi hnih chu ka va leng ve tawh nghe nghe a, ka nu leh ka pahrawn chu an inhau ta fo mai a, a chhan ber pawh ka pahrawn zu ruih thin vang chu a ni ber a, ka nu chu thinrim viau mah se ka pahrawn chuan a ruih loh laiin ngaihdam a dil thiam viau nge pawh ka hre lo, an inngaidam leh nge nge thin. Tum khat chu ka nu thiannu Kolasib a mi a pasal a boral avangin ka nu chu zan khat riakin a kal ve a, ka pahrawn leh kan awmpui nu nen chauh chuan kan awm a. Tlai atang chuan ka pahrawn chuan zu a rui a, chaw pawh ei lovin a phun char char a. Zan dar riat velah chuan zu a nei tawh loh avangin zu zawng turin min tir a, zu zawrhna pawh ka hre hleinem ka kal duh lo ka lo ti a. Zawng mai rawh, i kal loh chuan ka vaw hrep ang che, min ti a, ka hlau bawk si. Kan awmpui nu Upuii chuan min lo khawngaih si a, hlau chung chung chuan keiman ka lo kalpui ang che a lo ti dek dek a. Kalpui a ngai lo, nang awmpui nu kha hna thawk rawh a lo ti vin hlur a. Kal vat rawh min tih pahin sangkhat min pe a, in atang chuan hlau tak chungin ka tlan chhuak ta a ni. Ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih a, zu zawrhna ka hre bawk si lo. Ka lei loh chuan min vaw hrep ang tih ka hlau bawk si. Ka pa in a kal daih mai chu ka duh a, kan awmpui nu Upuii kha ka khawngaih bawk si. Ka va mang ang tak aw tih ngaihna lah chu ka hre der bawk si lo va. Mittui tla chung chuan ka hawi kual a, khawi lamah nge ka kal ang tih ka ngaihtuah a, kalna tur lam pawh chu ka hre chuang bawk si lo. Reife ka din hnu chuan pa pakhat lo kal hi ka lo be tawp a, ka pu min lo tanpui thei angem ka lo ti tawp mai a, enge ni ta mami buaina i tawk em ni a lo ti vat a, tawk lo ve, khawiah nge zu an zawrh min hrilh thei em ka lo ti leh tawp a. Mak tih hmel deuh hian min en a, eng atan nge zu chu i tih a, i la naupang bawk si a, engti zia nge a lo ti a, mak a tih hmel ngang mai. Kei pawh chuan thil awmzia chu ka hrilh tlang ta vek a, ani chuan i pahrawn chu a va sual em em ve, police hnenah report i duh em? Ka hruai dawn che em ni? a lo ti a, ai duh lo, ka nu a awm bawk si lo va, naktukah ka nu a lo haw dawn a, Ka nu lo haw hunah ka hrilh vek ang, ka lo ti thuai a. A nih leh ka zawnpui ang che. Zu ka in ngai lo va, ka hre mai bik lo va, kan zawng dun dawn nia, min lo ti ta hlauh a. Kan pahnih chuan kan zawng dun ta a nih kha. Mi pathum kan zawh hnuah taxi driver pakhat hian, In mamawh hmel em mai, ka leisa hi la chhawng mai rah u, min ti ta hlauh a. Ka van lawm tak aw. Min puitupa chuan kan in bul thleng min thah thlap bawk a, kha pa han fel zia kha aw. In ka thlen chuan ka pahrawn chuan i van rei ve. Zu te hi i in ve thin a ni lo maw? Zu zawrhna i hriat danah hian min lo la ti zui a, ka thin a van rim tak. Ka ṭah a chhuak bawk si. Phun bul bul chungin an room ah chuan a lut a, a pai lut khut khut bawk a. Upui lah chuan a lo hlau em em bawk a, he mi zan hian kan hlau lutuk a, Upui nen chuan kan riak dun nghe nghe a ni. Ka nu lo haw chuan ka pahrawn min tih dan chu ka hrilh vek a, ka pahrawn chu then daih turin ka ti nghe nghe a, inthen se pawi tihna ka nei lo hrim hrim. Ka nu pawh chu a thin a rim em em a, an inhau hrep a, Ka nu chuan, Hetiang a nih chuan kan innei thei lo vang, te a ti a, an inhau nasa khawp mai. Ka pahrawn pawh chu a kal chhuak daih a, rawn let leh tawh miah lo se ka ti khawp mai. Ka nu hnenah pawh chuan, Rawn let tir tawh miah suh, i nei leh chuan ka chhuak daih ang, ka ti hial nghe nghe. Ka pahrawn pawh chu a reh ta vang vang a, kei pawh chu ka hlim ve hman tawh hle a. Mahse, thla khat hnuah Ka nu dawr nghak nen chuan an rawn haw rual a, a rawn tha duam duam khawp mai a, ngaihdam te min dil a, ka lo rui sual a ka tih palh a nih kha te a ti a, eng eng emaw a sawi luam a, tawngkam lah chu a thiam em em leh nghal a, mahse ka rin zawng a ni tlat lo, a thusawi te chu ka ring lo hrim hrim a, ka nu in a lo ngaidam leh mai pawh chu ka haw hle nghe nghe a ni, ka nu pawh ka ngei lutuk a, biak pawh ka be tha duh lo. Ni thum vel chu ka nu bulah chuan ka awm leh a, ka pahrawn hliak hluak kha ka hne lutuk a, ka hmu peih tawh thlawt lo va, ka nu phal lo chung chu ka pa inah ka let leh ta a ni. Ka pa ina ka awm chuan school pawh a sangi nen kan kal rual thei ang a tih te ka ngaihtuah a, ka phur viau zawk a. Ka pa nupuiin min be tha peih vak lo mah se zu a in ve lo va, ka pahrawn bula awm ai chuan ka awm duh zawk bawk a. Ka pa in hi a sangi rawn kalna kawng a nia, nitin kan kal dun thei ang a, a nuam daih zawk ang tih kha ka ngaihtuah ber chu a ni tawh mai. Ka pa ina ka awm leh ta chu a nuam em em chuang lo, ka pa lah a zin ngun si, a hma ang bawkin biak ka hlawh vak lem lo va, ka nau, ka pa te naute pawh chu a lo kal thei tawh hle a, chu chuan inchhung chu a ti nuam ve deuh a. Ka pawm chang te hian ka nu hrawn chuan ngawi reng hian min rawn lak sak daih a ching a, ka pa awm lai kha chuan min be tha ve fo tho. A mizia chu ngeiawm duh tak chu a ni. Kan awmpui te pawh chuan engah mah min ngai lo va, ka pa awm chuan anni pawn min be tha tho a, min be tha duh lo mah se ka tan hlauhawmin an awm lem lo va, a zia tho mai. Tum khat chu ka pa hnenah chuan, Pa, i zin ngun si, pawisa min pe teh. A buaithlak, duhzawng lei ve te pawh ka duh ve a, ka ti a. Ka pa chuan, Ka awm loh pawhin i nu dil mai la, a pe mai dawn che lawm, a ti a. Hei hi ka nuhrawn a sawina a ni. Indil ziah a hrehawm alawm, biak a har bawk si, ka ti deuh kher a. Ka pa chuan, A duat khawp che hi i la nel lo mai mai a nih kha. Nel tum la, i nel chuan a duat telh telh dawn che alawm, a lo ti a. A nui vur vur a, Nel theiin a awm ngai hleinem, ka lo ti ve hlak thung. Ka pa chuan lo kal rawh tih pahin an room lam a pan a, ka zui lut nghal thuai a. Cheng Singa hi safe atang chuan a la chhuak a, Hei hi a tawk ang em? I duhzawng te chu lei la, i mamawh leh min dil leh mai dawn nia. Ka awm loh pawhin i nu pawh dil hreh lo la aw, a ti a. Pawisa chu lak pahin i zin ngun si a ninawm ka ti deuh hlak a, room atang chuan ka chhuak nghal a. Ka nu hrawn rawn lut tur nen chuan kan insu chawrh leh nghal. Ka school kal tur pawh thlah ka duh lo va, Asangi ka lo nghak a, pawisa pawh ka pai nual a, ka pa min pek kha ka dah tha a, zanga ka pai a, hmanna tur em em ka nei chuang lo va, engmah lei pawh ka tum lo, it em em pawh ka nei lo va, Thawmhnaw ni se ka ngah em em a, aw ngawih ngawih kha ka nei lem lo. Kan chhungkua hlim taka awm leh kha ka chak ber a ni mai. Asangi chu ka nghak rei ang reng viau a, school a kal dawn lo aniang a ka tia, a lo kalna lam tur chu ka thlir ka thlir a. Ka beidawng hman hial tawh tihah a lo lang ve ta hram a, vawikhat ka lo nghahna a nih vangin ka hma leh lutuk a, rei ka ti hrim hrim bawk. Asangi chu kan inte ka kawh hmuh a, in invan nei tha em em ve, a lian bawk si, a nuam awm bik e tih pahin kan in chu a thlir vang vang a, ka lang a nawm loh zia chu ka hrilh vek tawh che kha ka lo ti deuh hlak hlak a, kan kal dun ta nghal a. Chutiang chuan Asangi nen chuan school chu nitin kan kal dun a, ke a han kal chu a tir lam chuan ka chau thei hle a. Mahse, nuam ka ti hle thung a, pawisa ka ngah a, Asangi chu ka lei ang apiang ka lei kep a, a inthlahrung hrin khawp mai a, inthlahrung suh, hetia kan ei dun hian ka hlim daih zawk ka lo ti thin a, a ni chiah reng a, inah thil tui hnai tinreng ei tur ka nei a, hlim taka eipui tur ka nei ngai lo va, engmah ka ei tha peih lo. Asangi nen chuan vaipa mix pawh tui ti takin kan ei dun a, ka hlim em em zawk. Ka rilru hi hria se, hei hi lei leh rawh ei ang a ti chhen ang ka ring. Kan exam zawh ni chuan Asangi chu bazar kalpuiah ka sawm a, pawisa neih loh chuan a nuam lo alawm a lo ti leh pek a. Khati khan ti ve ziah suh, pawisa chu ka ngah, min ring tawp mai rawh. Ka pa in ka dil zat zat min pe mai thin. Khati khan i ti ziah a, a nuam lo va nia ka tih takah chuan a nih leh kal ila a ti a, bazar lam pan chuan kan kal dun a, pheikhawk te kan lei a, Asangi nen a inang kan lei a, t-shirt te kan lei bawk a, cheng sing khat ka pai a, kan hmang zo vek a, kan va hlim dun tak em. Kan hawn kawngah chuan Asang exam chawlh chhung chu in inah ka lo awm daih dawn, i nu ten an phal ang em le? ka ti a. Asangi chuan mak tih hmel deuha min en pahin, Enga ti maw? Kan inte chu hrehawm i ti ang, i rin ang a ni lovang. Ka sawi vek tawh kha. Mahse, i duh chuan rawn awm la. Ka nute chuan an phal sa a lo ti a, ka lawm kher mai. A nih leh min nghak la, i rualin ka lo kal ve nghal ang. Hlim takin ka lo ti thuai a. Asangi nen chuan kan in chu kan pan dun a, in kan thlen chuan ka pa pawh a lo haw tawh a. Asangi tena exam chawlh chhung ka awm tur thu chu ka hrilh a. Ka pa chuan, Teh ngawt che chuan a chhungte pawn an phal dawn em ni? a lo ti a. Asangi chuan inthlahrun hmel deuh hian, Phal lutuk ang a lo ti sap a. Ka pa chuan, A nih leh insiam la, i lo haw leh vat dawn nia a ti a. Phur takin ka insiam a. Asangi chu room ah ka ko lut a, ka thawmhnaw te chu i duh duh thlang rawh, la teuh rawh tih pahin ka thlanpui a, ka pe teuh bawk a. Ka phur lutuk kha ka za cheng ringawt mai ni. Asangi te in chu Assam type lian lem lo, hlui ve tawh deuh mai hi a ni a, a nu leh pa bak khan room hran pawh an nei lova, an inchhung bungrua te pawh a chhe hlawm em em a. Khatiang khan mi hi an lo re thei ang tih pawh ka ring ngai lo va, khatianga inchhia ah khan ka la lut ngai lo hrim hrim. Mahse, an in ka thlen atang khan chhungkaw hlim leh in hmangaih tak an ni tih ka hre nghal a, Asangi naute ei tur kan hawn sak te chu an lo lawm em em a, an lawm lutuk khan min ti hlim a ni. A nu leh pa te lah kha an fel em em mai bawk si. Chaw kan han ei te kha mai an bai leh Nutella tui neia kan chauh kan hmeh a, an ei tui hlawm si. Kei pawh chuan ka ei ve teuh a, an infiam a, an nu leh pa te ho chuan an nui dar dar a. Kan inchhung zaupui mai chhunga chengte nun dan kha ka ngaihtuah a, haw leh chakna pawh ka nei tawh lo. Asangi tena awm hlen daih chu ka van chak tak em aw. A sangi te ina ka awm chhung chuan a chang leh a nute chawhmeh hawn te kan zuar a, tui te kan chawi a, buh te kan thlei bawk a, kan buai thin khawp mai a, a chang leh luiah kan insu a. A sangi chuan tui chen te min zirtir a, kan hman changin zingah volleyball kan beng a. A sangi thiante ho nen zanah te khan kan zai vak vak a, ka la tih ngai loh thil tam tak ka ti a, ka van hlim thin tak em. Ka haw leh hun tur ka ngaihtuah a, ka huphurh ngawih ngawih mai a, chhungkua kan hlim loh chuan sum ngah ringawt hi hlimna a lo nih loh zia ka hre chiang hle bawk. Dal chauh kan hmeh chang te khan hlim takin puar deuhin kan ei a, a van nuam thin tak aw. Hlim taka kan awm lai te, lungngai taka kan awm lai te pawh chuan hunin min nghak chuang lo va, a lo liam ve zel a, school pawh kan kal leh tan tawh a, pawl sawm kan nih tawh avangin tan pawh a ngai tawh hle dawn mai. Kan zirtirtute pawh chu an tang em em a, test kan nei deuh reng bawk a. Asangi nen pawh chuan kan la inkawm tluang zel a, tiffin te ei dunin a ngai te tein kan la inzui dun a. A duh lo chung chung pawisa te kha ka pe ve fo thin a, ka thawmhnaw hak tawk loh te kha a naute tan ka tia ka pe fo thin bawk. A lawm ve thei thin khawp mai. First term kan exam zawh chuan Asangi tena chawlh hman leh chu chak viau mah ila zir tur a tam avangin ka tihbuai ka hlau a, ka sawi ngam lo va. Kei chuan ka zir peih loh avangin ka nu inah ka kal khat tawh bawk nen ka nu inah chawlh hmangin ka kal ta zawk a. Hetih lai hian ka pahrawn fanu, kei aia kawmhnih a upa, phaia awm chu a lo haw lai a lo ni a, ka nu inah chuan a lo awm ve bawk a. Ani pawh hi a nu leh pa te inthen avanga a nu bula awm thin a lo ni a, a nu hian phaiah lehkha zirin a dah a, a lo haw laiin kar khat lek chamin a pa hnenah a rawn awm ve hi a lo ni a. Kan dinhmun kha a in an em avangin kan innel nghal phian leh nghal a, ka va riah zan pawh hian room ah kan awm dun a, kan titi dun nasa khawp mai. A hming pawh Nora Lalduhzuali a nia. Nora tiin an ko thin. Zan hnih ka riahna tur zanah chuan Nora-i chuan, Ka thiannu birthday a nia, thian hoin kan lawm dawn a, lo kal ve ta che, a ti a. Ina awm reng chu ka peih bik lo va, ka lo phur khawp mai a. Kan nu leh pa te pawh chuan an lo rem ti bawk a, kan kal dun ta a. Hetiangah hian ka la kal ve ngai lo avangin ka thawmhnaw hak tur te chu Nora-i chuan min thlan sak vek nghe nghe a ni. A thiante in kan thlen chuan a chhungte tumah an lo awm lo va, an awmpui pakhat chiah a lo awm a. A thiannu Ngurpui nen chuan min inhmelhriat tir a, Ngurpui room ah chuan kan lut a, midang pawh an lo thleng ve nghal a. Hmeichhe pathum leh mipa pali an ni nghe nghe. Room chhung lah chu a zau phian a, a kal tur te kan thleng kim tawh bawk a, beer an rawn phawrh a, an in barh barh hlawm a. Kei pawh chu min pe ve a, ka in duh lo ka lo tia, ka lo hnar thuai a. Thiante zinga in loh bik te chu a tih chi hleihnem an tih avangin ka in ve ta a, tui ka ti lo hle a, a then chuan zu an in bawk a, kei pawh chu min pe ve zel a, nuam ka ti ve tan ta riau a, ka in ve zel a, music lo ri dup dup nen kan bengchheng tan hle bawk, a then an lam a, kan hlim tlang khawp mai. Zan dar 11 pelh ah kan haw a, mipa pahnih chuan min thlah a, min thlahtu zawk chu ka lo hre chiang miah lo va, veng khat kan lo ni reng a, ani pawh hi phaia lehkha zir tho a nia, a zir peih tawh loh vang a rawn haw a ni awm e. Ka sawi tel loh kan sawi tel leh lawk ange, ka pahrawn kha nupui then ve tho a ni tih leh fa lo nei ve reng tawh a ni tih hi ka lo hre ngai miah lo va. Hetia ka va riah phei leh hian ka hre ve chiah nghe nghe a ni. Ka nu pawn nau a nei tawh a, a naute pawh hetih hun lai hian a lian ve reuh tawh khawp mai. Ka naute nen chuan kan chhang a khat hle a ni. Norai nen pawh chuan chhuan lam siamin zantin kan chhuak a, birthday lawm zana mi ho te bakah khan hmeichhe pakhat leh mipa pakhat an rawn tel ve bawk a, Aizawl dai pawnah kan spot a, Zu nen, beer nen nuam kan ti ham ham thin khawp mai. Pawisa ni se kan ngah tlang bawk si. Kei pawh chuan an zinga awm chu nuam ka ti ta riau mai a. Inchhunga biak tur pawh nei mang lova awm ai kha chuan nuam tak a ni. Kan in lama ka haw phei leh hnu pawh chuan zanah ka leng chhuak fo a, kan len chhuah a min thlahtu kan venga mi ka tih khan min lo nghak thin a. A chang leh bike in kan leng a, a chang leh car in zan a haw loh mai mai te kha kan ching a, ka nu bula riak angin ka insawi zaih zel a, tuman min ring hlel lo. Khuh damdawi ruih te kha ka ching chho ve ta zel a, ka lei lawk teuh a, ka room ah ka dah tha a, school kal dawn khan ka in thin a, a rim a nam bawk si lo va, a hun lai kha chuan nuam ve tak chu a ni. A Sangi nen pawh chuan kan la inkawm reng tho a, school kal loh mai mai te kha ka ching a, ka kal chhun lah khan damdawi ka rui a, mi tana hriatthiam theih si loh khan ka kai chiai reng a, kan zirlai te kha ka thiam thei lo reng reng. Ka theihnghilh zung zung a, A Sangi pawh khan i zia danglam riau mai, buaina i nei em ni? min ti fo thin a, mahse engmah ka hrilh duh ngai lo. Ka thil tih thin kha a tha lo tih ka hre tho a, ka thiannu kha ti ve tur pawh khan ka ti ngai lo. Ti lo se ka duhpui zawk. Ani chuan chhungkaw nuam tak a nei a, hlim takin awm reng se ka duh ve tlat. Kum chanve vel chu school ka kal ve ang, ka kal zawm peih tawh lo va, ka pa khan min tirh luih ngial a tum a, chhuan lam hrang hrang ka siam a, min tir lui thei ta lo va. A Sangi pawh kha ngai viau mah ila, ka kawm duh tawh lo va, keimah avang khan a nuna chhiat kha ka hlau ve tlat a, a laka inthiar fihlim daih kha ka duh ber a ni. Kei kha chu ka pass dawn lo tih ka hre chiang bawk a, ka thian thar te bula eng helh nei map lova tal kha ka thlang ta zawk a ni. Ka pa bulah chuan motor khalh zir ka ngen tlat a, driving school ah min kal tir ta nge nge a, ka lo ti mi phian a, ka thiam har lo khawp mai. Ka thiam hnu chuan car lei ka ngen leh a, min lei sak leh ta a, mobile phone te kha a nei hmasa pawl kha ka ni ve a, ka thiante ho pawh khan an nei vek bawk a, engkim kha a awlsam em em vek mai a ni. Norai kha chu phai lamah a chhuk leh a, lehkha zir tur chuan intir thla mah se, a zu zir that vak ka ring bik lo. Thian hrang hrang ka chhar ve zel a, Norai thiante ho nen pawh khan kan inzui fo va, zantin kan leng chhuak a, chuan lam eng eng emaw ka siam a. Ka pa pawh khan ka naupan zual lai ang khan min ngaihsak em em lo va, pawisa ka dil kha chuan a ui ngai lo. Zana haw lovin car a riah mai mai te kan ching a, ka nu inah ka riak ka ti mai zel a, engmah min zawt chhunzawm ngai lo. Inah khan hriat theih khawp a ruiin ka haw ngai lo va, ruihtheih thil ka ti tih kha an hre lo hrim hrim. Kum 23 ka nih hian ka pa chu heart attack in a boral thut mai a, ka tuarna em em a. Hei vang hian ka nun beidawng ve tak chu a beidawng leh zual a. Hetih lai hian ka nuhrawn nen khan fa pathum la naupang te te an nei tawh a, a nu in a fuih nge pawh ka hre lo. Ka naute chuan min nel lo khawp mai. Ka pa ro chu sum thahnem tak ka chang ve a, Aizawl dai hnai lawkah huan zau deuh a nei a, in te fel rin ren nalh ve deuh mai hi a sa bawk a, sangha dil te a awm a, thei leh thlai eng eng emaw a awm nual bawk a, chu chu ka chang bawk a, ka pa awm tak lo avang chuan inchhung kha ka tan awmna chi ah pawh ka ngai tawh lo va, ka nu inah ka insawn leh a. Mahse, inah ka awm peih lo. Ka pa huan ka chan ve ah chuan ka pa ro ka khawm ve chu ka han tlan tak tak a, chepui thei tak kan ni. Zingah ka thianten min hawsan a, nilengin ka mu a, ka pa chhawr thin paka pa hi a awm bawk a, hlawh pawh a nei lo va, huan thlai chu a enkawl thin a, sangha dila sangha te nen a hralhna chu amah na chang vek thin. Kan duh chang khan kan la ve zeuh zeuh a, amahin thlam hran a nei a, thlam tha ve pawl tak a niang. Tah chuan a awm chilh ve tawp thin a, ka pa khan a duhsak thin khawp mai. Ka pa boral hnu pawh hian a la awm reng a, kei pawh khan la awm reng se pawi ka ti lo va, a la awm ta zel a ni. Ka thianten min hawsan chang te hian min fuih a, min zilh ve keuh keuh thin a, sangha te min chhum sak a, chaw ei lova ka awm te kha a hlau thin a nia aw. Zanah ka thiante an lo kal khan kan bengchheng thei em em a, kan rui thei si. Paka pakhan a ning thin ngawt ang ka ring. Pawisak ka nei lo telh telh a, sum thawh chhuah awm si lova a awmsa han chen char char mai kha chu sum pawh a hek duh ngei mai. Ka nu khan home a dah te min tum a, ka duh der bawk si lo. Ka nu rilru kha a lo va hah thin dawn tak em. A pasal lah khan zu a in nasa si. Fa pawh pahnih an nei tawh a, ka nu khan dawr lama enkawl hlei thei lo va, a fate an la te si. A pasal kha a zin thin a, zu a in nasat avangin an dawr pawhin a tuar em em a. Ka pa ro ka khawm ve pawisa kha ka nu ka pe ve nual bawk a. A pasal vang khan a ding chhuak thei lo va, tlakchhiat lam a pan mek a ni. Ka awmna ah chuan ka nu kha nau nen a lo kal zauh zauh thin a, ka nun dan chu sim turin min ti nasa a, a mittui pawh a tla fo thin. Mahse, ka rilru a hel laklawh tawh a, kei min ngaihsak loin pasal a nei a, nei lo tura ka tih mawlh mawlh pawhin min neihsan lui a, pasal fel pangngai tak chu nei se, min ngaihsak ve se pawi ka ti lo. Ka nu leh ka pa khan khawhar takin min siam a, an lakah khan ka rilru a hel tlat tawh. An thu awi kha tumna ka nei lo hrim hrim. Ka pa pawh kha a dam lai khan pawisa ka duh changin ka be tha a, pawisa min pe teuh teuh a, a ui ngai lo. Mahse, engtin nge ka hman, engtin nge ka awm ve thin tih kha a ngaihtuah ngai lo reng reng. Pawisa kha ka nei tam tawh lo va, ka thiannu Zampui nen chuan damdawi kan vawrh ve ta a. Silchar ami kan zu la a, damdawi ti hmelhriat kan ngah bawk a, kan hlawk ve thin khawp mai. Keini kha chuan khuh damdawi leh zu kan ti nasa a, thil dang chu kan ti tel lo thung. Kum hnih zet chutianga kan tal hnu chuan police in min man ta nge nge a, damdawi erawh kan lo hralh teuh tawh avangin tlem te bak min man sak lo. Police lock up ah chuan kan thian dun chuan kan tang dun ta ran a, zan khat kan riak a, a tuka kan harhfim hnu chuan a nuam duh lo ngei mai. Police pakhat hian min rawn hruai chhuak a, an officer room ah min hruai lut a, officer hmeichhe hmaah chuan kan ding a, chu officer nu chuan min en vung vung a, ka hmuh hnu ang ka lo ti hle mai, ani pawh chuan min en reng a, Sylvia Lalrinzuali hi nangmah zawk a ni em tiin min zawt a, min en reng bawk a, ni e ka pi ka lo ti sap a, mak tih hmel deuh hian min en a. Ka thiannu Sylviai kha i ni tak tak maw? A va mak ve, min hre tawh lo vem ni? Asangi kha ka nia. School kan kal dun thin kha a lo ti thuai a, mak ka ti lutuk chu ka phu deuh dawr a. Kum riat zet kan inhmu tawh lo va, a hmel a lo danglam ve deuh bakah amah a ni ang tih ngaihna reng reng ka hre lo. Ka hmuh hnu kha chu a ang ka ti hle kha a nia. Asangi chu ka za em em a, ka kun ta tlat a. Asangi chuan Zampui nen chuan a bulah min thut tir a, eitur a lam tir a, kan ril a ṭam tawh bawk a, inthlahrung tak chuan kan ei a. Kan ei teuh thung a, Asangi chuan, Thiannu, i chungah eng nge thleng ta? Kan inhmuh dan chu ka lung a awi lo hle mai. I cherin i dawl dang bawk si, ka hai tep che alawm le. I hmel a lo danglam tawh lutuk a, tih pahin min en tlawk tlawk a, nuam lo duh tak chu a ni. A sang, tiang dinhmun a i lo ding chu ka lawmpui hle mai che. Chanchin sawi tlak pawh ka nei lo, min hmuh dan hi a ni mai. Kei chu thian tih tlak pawh ka nih loh hi. Min en liam mai mai rawh a zahthlak ka lo ti a. A sangi lah chu a buai si, an rawn be sek a. A sangi chuan inbiak lawk ka duh a, tunah in case kawihtu tur hi a chhuak lawk a, a rawn let tep ang ka ring. Thil awmzia ka lo sawi ang a, an man sak tam lo bawk cheu a, inchhuak thei mai ang a tih lai mekin kan case khawihtu tur pawh chu a lo thleng chawp chilh chu a ni mai a. Asangi chuan a thiannu ka nih thu te chu sawiin eng eng emaw a sawipui hnuah case pawh min siam sak lo va, min chhuah ta hlauh mai a ni. Asangi chuan, Kan pu kan hmu lawk ang a, min lo nghak lawk ru. Thil sawipui lawk che ka duh, tih pahin Zampui chu a melh a, Nang pawh lo tel ve rawh aw, a ti a. An pu room ah chuan a lut thuai a, a lo chhuak leh vat a. Haw u, ka lang u, a ti a, kan chhuak ho ta nghal a. Asangi chuan, Han titihna hmun tur a vang emai, kan inah haw phawt mai ang u, a ti a. Zampui chuan, Miss, kei chu ka lo kal lo mai dawn emaw ni le? A rem chuan, Kan in lamah ka chhungten min lo ngaihtuah tawh awm sia, haw nghal mai ka duh a lo tih sek avangin Asangi pawh chuan tih vak ngaihna a hre bik lo va. Ani chuan haw mai ta che. Khatiang kha chuan awm tawh lo tur aw a lo ti ve ta ringawt a. Ka rilru chuan Zampui chu a haw ka ring miah lo. Kan thiante tute emaw ber a join leh nghal ka ring a, mahse engmah ka sawi chhuak duh lem lo. Kei pawh chuan chu chu ka chak ber a, Asangi zui pawh chu ka huphurh hle bawk. Mahse ka ngai ve bawk si. Reilo te tal han inkawm kha chu ka chak ve tho a, a lakah chuan ka te chem chemin ka hria. Ka zak ngawih ngawih bawk a, hetih lai hian ka car pawh ka hralh daih tawh a, ka phone erawh a pawimawh em avangin ka la nei ve tat thung. Asangi te in chu an lo sa tha tawh a, kan inte ang pui pui kha chu ni lo mah se in pangngai ve tak a lo ni tawh a, thiannu in pawh in lo nei tha tawh hle mai, ka lawmpui lutuk che u ka ti a, ka thinlung takin ka lawmpui bawk. Asangi chuan, Ni e, a lawmawm ve khawp mai. Mi in ang pui pui ni lo mah se, kan lawm ve a nia. Loan te ka la ve a, kan inhmun hi kan then a, hmun khat kan hralh bawk a, kan tlin tawkin kan sa ve a nih hi, a ti a, a nui sang bawk a. A hmel hlim sang reng thin pawh kha a la ngai reng a, ka rilru pawh a thar uai uai mai ni. Zankhua a lawk a patang ka nih avangin ni thum ngawt ka inbual tawh bawk si lo va, ka pawr phang mai a. Asangi chuan, Inbual fai phawt la, i harh hawk mai ang, tih pahin tui min lum sak a. Tui lum sa vet vawt a ka inbual hnu chuan ka zang deuh vawkin ka hria a. Ka inbual zawh chuan Asangi room ah chuan kan thu dun a. Asangi chuan, Thiannu, engati nge hetianga i lo awm tak? Engkim zep lovin min han hrilh teh. School kha i rawn kal ta si lo va, vawi thum chu in inah ka rawn kal a, i nu hrawn khan a awmna chin pawh kan hre lo a lo ti zel a, ka ngaihtuah reng thin che asin. Ka ngai thei thin khawp mai che. Kan thian dun inkarah chuan engmah kan zep ngai loh kha. Han sawi vek teh min ti a, min lainat hmel deuhin min en reng bawk a. Kei pawh chu ka thian tha ber bulah chuan ka rilru no a lo chhuak a, pawisak nei lo ang taka ka awm lai pawh a ka rilru chhungril a nawm lohna zawng zawng te, hlimawm taka ka awm laia ka hlim tak tak ngai loh zia te nen chuan mittui tla zawih zawih chungin ka thiannu chu ka hrilh fai ta vek a. Ka thiannu chuan ngun takin a lo ngaithla a, a mittui pawh a lo hru ve zauh zauh a. Tunah phei chuan neih ka nei tawh lo, ka pa ram ka chan ve kha ka la nei ve hram hram a, chu pawh chu hralh ka tum a. Huana awm thin paka pakhan, Sylvia hei chu hralh lo hram rawh, i neih chhun a nih tawh hi, nakinah ila inchhir dawn a nia, keipawh ka eizawnna a chhe vek dawn asin min tih tlat avangin ka la hralh lo hram a ni. Pawisa ka mamawh bawk si a, Zampui nen khan damdawi kan vawrh dun ta a ni, tiin ka chanchin chu ka hrilh ta vek a. Zu leh damdawiin min hneh tawh em avangin ka kut te chu a khur zawih zawih a, khawsik tur ang mai khan ka awm a, ka awm dan chu hrehawm tak a ni. Ka thiannu chuan ka awm dan chu a lo hrethiam thuai a, a bag chu a hawng a, ram um khat hi a rawn phawrh chhuak a, I mamawh ka ring a, ka hawn a nih hi. Mahse, in tam lo la, i taksa ti zia awm deuh tur tawk chauh kha in rawh a lo ti hlauh a, ka van lawm teh reng em. Asangi chuan no leh tui min laksak a, zu chu no hnih ka in pawp a, rei lo te ah tlemin ka zia awm leh mai a, rei fe kan titi dun leh a. Asangi chuan, Thiannu puih che ka duh a ni, hetiang ringawt a awm chu a dik lo, khawvela kan awm chhung hian kan duh dan ang vekin thil a thleng lo a nia, a eng zawng leh a tha zawnga thil thlir thiam apiang Mi vannei an ni mai. Kan hun tawn dan a zir a, kan insiam rem thiam zel hi a ngai a nia, a ti sap sap a. A Sangi te inah chuan ka riak nghal a, a nu leh a pa te pawh chuan min fuih nasa ve em em a, kei pawh chuan ka nun dan chu ka ning ve em em tho. Chaw ei mumal lovin ka awm rei tawh bawk a, ka taksa pawh a chhe viau tawh bawk. A Sangi chuan home a awm min sawipui nasa em em a, kei pawh chu ka inngaihtuah nasa hle mai. Ka damdawi chakna te, ka zu chakna te chuan min ṭhing nasa a, ka ṭhiante hnena let leh te chu ka duh ut ut a. Mahse, kan nun dan kha nuam ka ti tak tak chuang si lo. Ka inngaihtuah nasa ve hle a. Asangi pawh chuan chawlh a la a, an ina awm rih turin min ti tlat a. Ka taksa a hrehawm lutuk loh nan zu tlem tlem min pe zel bawk a. Ngun taka ka inngaihtuah hnuah Asangi thurawn chu pawmin home ah chuan ka lut ve ta a ni. Asangi chuan inkan hun apiangin min rawn kan a, min fuih sauh sauh thin a. Ka tan khan Asangi leh a nu leh pa kha an va tangkai tak em. Home ah chuan thlaruk ka awm a, ka chhuah dawn ni chuan Asangi leh a nu leh pa ten min rawn hruai a, kan hlim tlang hle mai. Asangi te inah chuan thla hnih zet ka awm a, an chhungkaw zinga mi ang chiahin min en vek a, an chungah khan ka van lawm thin tak em. Kei pawh chu ka nu inah ka haw ve leh ta a, nun thar ka nei tawh tih ka nu in a hriat chuan a lawm em em a, a lo tap zawih zawih a. Asangi hnenah pawh chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a, ka nu pawh chu ka pahrawnin zu a heh lutuk avangin an lo inthen tawh a, dawr chu muk vak lo hian a lo la siam hram hram a, a lo cher tawh em em lehnghal a, ka khawngaih khawp mai. Ka nu ina ka awm leh hnu chuan ka pa ram ka la neih ve chhun chu ka hralh a, Pakapa chu a leitute chuan enkawl turin an ruai nghal a, ka nu dawr chu rawng te hnawih tha in kan chei tha a, bungrua te kan la thar leh a, ka nu nen chuan theihtawp kan chhuah a, kum 33 ka niin pasal ka nei a, tunah tak hi chuan ka pasal thawhna avangin ram dangah kan awm mek a. Ka thian duh tak a Sangi kha ka ngai thei hle bawk a ni. Awle, tun atan chuan a lo tawp leh ta a, min lo ngaihthlak sak tu te in zavai chungah ka lawm a, tun atan chuan in zavaiin hun hman nuam leh vek mai ule.